OST hi katandam na anisi ziak tu Elija pa Valpuia khawlhring ziak tu thuma hi kan chiar ma sange Samaritan ten ziak tu ramin ngen angin ni he thon thu ziak hi kani a he story ina tumber chu ruihhlo atang hian tu po hi azalen theya ma se ma ni mai chuan a theilo pathian kan lam atan phot chuan theilo hi a omlavani pathian hian manrua chi sang sang anei ti hi shat tur kazan mu chu karui ema wang chuan tui takin kalo mu hila ka phone riral ral po chuan min kai tho zo meu lo anuwa ka phone lo ri le ral chuan min ti har chiang khop mai sana ka en chuan jing lamdar ni le minute somli pathum alo ni to a ka chian pa lo ni o he pa takhi chu o number 4 ba ka ni le lawang tiril ru neu pa chuan phone chu pick up pa in hello ka tia chuan ka chian pa chuan rui o devin riki aron di tham chua ka ke hi ka chian te le ka chung te le social media ka hming da dan chu riki sailo 15 ka in ti a ka chian pa chuan riki temte min lo ngai to sakle te a aron ti a ke la chuan naktuk jing lamte ingak theilawa mi azan chuan min ron phone chena ka mutala chuak ti pa in ka phone chu ka da daya anuwa ka phone chu aron rile a phone pick up pa chuan okisang devin iwa hanin om tak ka mutala chuak kati chu kati a ka chian pa chuan o chian pa min she thiam vela naktuk jinga ka chung ten homa min da an tum wang ania kamang angin ken lu tur tlem kalo di lang che kati wang ania kalo phone che ati ta ka chuan karil ru in o keipo hun har sa ka to laya karil ru boy chin zia kha ti in ka phun sep sepa ole local la kan in buli lo thlen huna min lo phone le mai don nia katita a chuan a shimshima engsan ngi du dona kati zom zata burnga kein nga vel inei thei chuan poilo aron ti a chuan sing khat le sang ni iron in ring don nia kati pa chuan phone chu kada nga la ka chan pa te hi kan ven chen oma ni wang chuan aron thlen har po ka ring vak lawa minute somthum panga hnuwa chuan ka phone chu ron rile ralin ka chan pa chu alo ni a chuan thil kan in pek zo meu chuan dar thum le a chan ve alo ri reng to a kepo chu mutle ma in voi khat chu kan hit le saka chuan kamu hil thei to lo chuan ka phone chu la in ka online ta a fb a tikaluta until posted chu ka chhiar zo chuan whatsapp lama chuan ka lut le a news group pakhat kan hong chu thil bo thu hi an lo posa vo in tlai khan kan dora mi poisa cheng sing khat sanga abo dai maya kan phone da nen kan phone hi nokia nya phone bo hi apatan ron phel tir tum an omani chuan khongai takin he ka phone number da hian min lo biak thei chuan kalom ngotang ti hi ka zuk mu a chuan a hnuai comment chen khat chu ka chiar thuak boka drugs addict an ni shim drugs addict ho hi chu an ma mo to hi chuan poi sak wa kan nei lawania ti hi ka zuk mu boka chuan ka pate thin thok chu ron chuak thotin kha comment kha mention ngalin addict na zong hi rukru an ni vek kherlo addict ho hi in mudik lo laklo mai ani kha ti in sen tum chuan ka phone chu ka type miala ka in ngai to a an soi hi adik na chen chu a omsiale thilbo hi han omzeu se edik ho hi chu rin hlel number 1 chu kan ni chiang sa ti in ka phun mela ka message type po chu ka cancel le ta veka atuk zinga chuan kanaw nula hian u thoro atlai tonia ti in min ron soi noka ka har chia ka phone a sana kan en chuan nursery le minute somnga hi alo ni reng to a ka chian pa nen zin kan lo ril ruk chu ka she chuak deuh thota ka thowata thopa chuan ka van lo mure ve tinge min kai thowat lo ti in ka ang muara kanaw chuan ka aw che lo mi har theilo ni kha alo ti ve wat boka ka chian pa hom lama anda turpo akai phur in siam de watwata adam doi ken lu dan tur chu angai twa na samaya saranga da ila phekhok noi a hian da ila a chat don hi atinwa no a adam doi ken lu tur ati fel nu chuan sirin si engtin nge ka ken luang o ti in an ngai tu a zun thlum anga in soin zun thlum dam doi tlem leya sirin su ken lu atum ta a o hepa idea han chat dan hi chu
a hom lu na tur an thlen chuan thil ti fel ngai an ti fel zung zunga checking te chu an tia syringe chu an hmuta ngei maya duty chuan hi eng tura iti nge alo ti vata rang dewin zun thlum ka neya tlai lama hian ka in chiu hi angai thina alo ti tak vata wang chuan syringe te chu an ken lu tir ta a alakai mi khop mai alung phure moti the hialin ain hiat na sani tlai lamdar thumarik chuan riki te po an zin tumna zo kho thar bo ruak chu an hip ta wang mai le an thil lak tur number 4 chu an lak nu a tlai lamdar li le minute som panga vel chuan zo kho thar chu chwa sanin ai zol lama anin khal chuak le ngala zo kho thar an chwa san ma deuh chuan tlem sil zwal pui ti re nan an lem seka an ril cham lu tuk po an lo she chang to lawa an thil lak tur ber an han lak ta ka chuan engdang ma an ngai to lo rike chan pa hi minga ni in ming thana pum ron ri rum ruma chuan an ril cham zia chu an sha chuak che a minga chuan riki kan zan tlan don sia ei tur lam hi enge mongai to chi lo mo alo ti ta ga chuan riki chuan kan tlan pel ta ka khan hotel chu ka munge maya hanlem zo photila kan tlan de le mai don ya an ti ta ka chuan an zu in tur chu an kuit papa ming thana chuan riki in hnem lu tuk su motor khal turi ni kha ba ka kong ala thui ro puisia kan accident lawange thi kala pe mi lawanya kala in ready lo na sa nui sak pa a ati chuan riki chu alo bungawa kan thil la khi khoya nge kan thuru kang o konga checkpoint hi kan paltlang nual do na nia ti zom zat boka chuan minga chuan thuruk na tur thadeu ka sha lo chuak te kalo shilang che ti pa chuan front seat kong khar chu hong pa in apai chuak deuh chuanga minga chuan kondomi akem ati chuan riki chuan enga tan nge kondom me cha pon omlo hi nui var pa chuan alo ti ngal zata minga chuan me chelamani lo kan thil la khi cheng noi ni don manania min lo man sakta se kan chan turu don lutuk chu lawa zel ta ni peyami ti pa in car petrol thun na chu honga riki chuan makti mel de walo en hau pa in kondom mo ka ak cheu mai tlangwal lak le mel tha ti taka kondom te hi chu a cheu mai tur a rit lo boka ti pa in a kondom chu minga aron pe a an nui dun hokhoka ming thana bok chuan kan thil la khi kondom chunga kan da anga petrol thunna kwa hian kan khai don ani petrol pon ron fu ma se poina chete ma omdon lawani alo ti ta ka chuan riki chuan chan pa hi chu idea hi thathei bok sia ti pa in ngai san mel deuh hian alo en hau boka minga chuan an thil lak ada that mol pa chuan tun tum chu he kondoma hian i something nelovin number 4 omjok don ani hi ti pa in an nui dun vaka anin da that zo chuan an pum lam no puar turin hotel lam chu an pan phei ta a hotel an thlen chuan nularia sang lampang mel chewak lo hian hotel chu lo ngakin alo chhon wata engin eyang chopo oma chaute sanpiau te le sachek te la om abak chu zo to ati nu chuan riki chuan cho chu a meng enge in nei alo ti wata nula chuan bong sa le vok sa uisa pol om ati ta ka chuan ming thana chuan ui sa plate ni bong sa plate ni le vok sa chu a ko chung te la om chuan plate ni lo ti bokla cho kan lo eyange alo ti wata kan chuang lum lo kange arei lawang minute som vela ni mai ati awangin kutsil turin an inzui pheita a riki chu motor lampan chuan a chuak le a nu minute ni nu vela chuan ni china an zu in bang chan ve vel la om chu aron kenga aron lut le chapa no khat ve anin le nu chuan cho chon ei chanta an rila tram dun to boka zobu liam ko na chuan vai bu fai chu kutum khat hongin an beng luta uisa le bong sa ti le vok sa ten an han chil le mak mai chu awahan man hla tak em bong sa tuin an han chil le chia chu an wahan ei turu dun tak em tlema chu ei tui tok vela lo kai ve deuh nen ril tram bok nen chuan an hlo tling kher mai dor ngak tu nu chuan an kutum te chu an lem vek mai do ne mo ti melin alo mela savun ke theilo na fam chuan alo dol nem kher mai cho an ei kham meu chuan an dul chu an zuta an in ena engma soilo chuan an in nui le ringota
ti chuan aizol lampana an tlan zel chu checkpoint hnung ber ani to mel an thlen chuan ming thana thutna lama duty ho chu local phein minga chuan kongkhar glass chu ti thlak pa in riki bula chuan longoi reng to angche ilo chong hnem thin lu tuka duty ho pon min rin hlel pha chep to kha ti pa in riki lam churum tewin an hoi pheya riki chu lo khideu sakin alu chu bonga ngawa riki hi polite tak tlema akai deuh sak to phei chuan phung lung deuh tong bual bual ang chi hi ania ma se normal chuan patong tlem tak pa smart zai mai thil hi a hun le a hmuna chuan tong fak ang mi hi ani a ma se nel om ru phian thung duty ho bula chuan minga chuan in nei na mangin champhaya kan kala he nak tuk lama office a thilpoi mo tak ti tur kan nei awangin azana zanin kan lo ho le ngal ani e aizol kal tur kan ni a min kal tir wat thei chuan kan lom via wang alo ti ve wat boka an thil thu ruk na tu man an mu don lo ti an chia ta wang chuan engthol takin an om dun thei kha ania aizol chu jing lamdar ni le minute somli panga vela an thlenga reke chuan a thian pa minga chu anin bulchan maria adopt nu chuan anin lampan chuan atlan le ngal nal nala ina lu hian dar thum le chan ve vel chia chia alo ni to a an inbal fai zo chuan thil chu voi khatan hit le saka mutngal tumin in hiat swa pa in khumlam chu apan phei ta a jing daria tarik chuan minga chu rike room kong khar pon lama hian atong lung to a riki chu wa soi nok pha in an chiam pa pakhat mania homa anda lu kha duty in number 4 kein thumngot mai an man saka wanga homa changa an ron chwa thu chu a shil ngal mal boka riki chu phakto karon chu chuakin chuan engtinian ti zela keima tania lo lak nge alo te wata alau thong ani ti rikia mi ta chang chuan a sha theya riki chuan soizom zelin kaming te hi a soilang lo mo ti pa ina phone chu jong kwal ngal ruaya a mu lok lawa wangin a patte thin thok bok aron chuak le a awring to khop mai chuta minga chuan I phone te chui charge reng khamole ati ta ka chuan riki chuan khideu sukin minga lam chu aron hoi phei ngala minga phone chu ron ral ralin an en chuan number save lawa ni awangin tunge ani ti an je thei mai lawa mingan phone a pick up a hello ati chuan nula onal tak a o chang po in nula nu tak ani ti a she thei ngal maya chunu chuan mingai ni em rikia I chan pa hi ka phone tlang thei mi alo maya ati ta ka chuan riki chuan a phone charge dai alom alo lo thi chak ani don ki riki nen chuan kan om dun alom I bedu mi ti pa in a phone chu riki chu pe ngala riki chuan tunge alo ti wata minga chuan ka shelo zoite ti pa in riki chuan hello anti thop sata meiche o asha chan takin riki aron ti rual chuan chu nula ron betu chu abial nu ngei mai chaltlang nula mel thale tu omnung chang thabok si ani ti ashengal maya henula hi aming chulal thani ti in a chante chuan an kaudan chu ani a lal thani hi riki abial nu ni in nurse ani nge lal thani hian riki hi adu in amanga ive boxia riki la hian athil swal ti te asim du boxi lawa wangin lal thani thinrim hian riki chu social media lama ama biak theina zongzong alo block vek hi alo nia riki an lal thani o an sha chu makti wangin aphude uzuk thei hialani riki mela makti na mel lo lang chuak chu minga ero chuan a mu mai lo chiang khop mai minga chuan zoite in tunge alo ti wata minga chuan akut chala moi hup pa in alo ti wata riki chuan boite ka fel to lu tu ka sin tinge min block veka kangai to lu tuk che sin zoite chuan a han ti a chuta lal thani chuan dot bok mo min shil le a ani le nimina khan khoyangin kala champhai lama changai lo ho thei thil swalwa kin han ti le lawang alo ti deuh muk muka riki chu ner deuh song pa in doat thina kan kala ka chan pa pate hi boral thuta ner deuh sunga ti in minga lam chu aron hoi pheiwata lal thani chuan riki min bum non tum to su o karing em cha kan in ngai dam ngun to lutuk ikumzat kan in ngai dam tling hial to lo mo alo ti wata min rui san le chin hi katwar zo to lawang min rui san le don ani ti ka shat chuan ilam karon hoi to lawang min tiam ro ati ta ka chuan riki chuan
o ka duat ka intiame alo ti vata riki chuan tinge ka phone a mi lo call mai lawa ati chuan thadeu chuan an in biak zom ta a lal thani chuan I phone switch off a inti wangania ati ta ka chuan riki chuan alo thi thakani don chu ka chara a on thei chep to ang anti a lal thani chuan voin na ka chol dona ti turte nei lo chuan in muzaila atia riki phur lutuk hlim mel chu a mel zonga a sha the ngal veka riki lom lutuk chu zuang zok pa in yes atithul akutte chu chunglama aphara ake pahni chu vor swawin khum chunga chuan a zuang tawak maya riki hian lal thani hi adu ve chiang mani anin zuina po kumni chuang lai alo ni ve reng to anzia po anin she chiang thokhat to minga chuan enganga nula mel thange ni ang o heti a chan parikia mood off lai pu a mel bo mu hot lawa ral khata chang pu a hlim takaron om tir thei tu chu eng ang taka mel than ni ang mo ati thop sata ti chuan anthil honte chu ming thanen an insem zo chuan ming thana chuan a ho santa a riki chuan a phone chu an ona man ni a chan pa ho ma om chu biak tumina call ngala an chan pa hi ming chu te ani in hello aron ti tham chua ka riki chuan te I chanchin kalau sha a ka ming te soilang ve lo mo ati nu chuan te chuan teu nang alo ti vata ma se te hi riki chuan a thil soi hi oi vak lo a chan bul ber chu te hi do ta soi shat mani riki po thiam om ve thawe voi exat ngen in bum to anin bum fing zo to ang riki chuan te thu soi chu oi chia lo chuan phone chu ada ta a riki chu muzalin WhatsApp a chuan an luta lal thani chu a han text ngala a integral thot ti a chat nu chuan a block to lawani ti chu shethiam ngal maya lal thani chuan riki message chu ron chang ngalin o kepon kangai lutuk chelom ma se in lak ngen khum hi ingai vea ithil swal ti hi isim tak thei don lawani chuan ni china ka thil soi khaila shiamo ka cansan to tak don chenia ka ti mai to lawang ka khonga ichia ka ngai dam le chin chia khatyang kha be sei to su angche alo tilet ve boka diktak chuan lal thani hian riki hi adu ne ve bok mani riki hi ama akan soi to angkhan du omna riau mei che han hip theina hi anei ve nyang angai zong to te hian an thla theilo ve maya pachong du ve tak mai polite tak smart tak maya ni a mei che thian te tan phei chuan anei hi ui ngai lawang lal thani po hi thil thar aleina sa to bokani a she chiang deuh phei chuan lal thani account chu riki an ti fiam hial ani a ma se riki hi tlangwal hausa ve tak ani a thil nei hi tu tan po a ui lawani a thian mi pa ho po hian asum hi chu an man pui na sa chiang alom bike ni se a thian pa pengota scooty aleya ka khalle pe lo ti in an thian pa pakhat a pele maya two wheeler ringot hi pali vel chu a thian te pe to ang riki hi chu a thian te tan hi chuan a lo ve thlot ani mi har sa ti la hi Christmas don te hian a tran pui na sa thin boka LPS samari mi thathil pe ka te hian kumtin hian nuai khat chuang hi chu a chung lut nge zel ma se a ming ti lani ro adu ngai lo a poisa lak lu na hi chu athiang hlim vak lawa keima ni lo jet store po ani chia lo van la min la cha chang chu lal thani po hi nurse ti ania mi padang thadeu chu mudon sa ma se rikia ani edik le ngal damdoi zwar bok hi a chilve tlat bokani chu khuanu hian an pahni chunga hian engtia ro rel zel nge atumang le